VIII September ni somni pathum ania class 8 mathematics exercise 9.2 hi soifina karon dale donani karmasa khan 9.1 kan da to a khata khat polynomials chungchang polynomials polynomials frang frang monomial binomial le trinomial te kha kan soi to a chu tuntuma hi chuan multiply khang ho in puntir dan kha kan soi vele thung don ani multiplying polynomials kha kan soi vele thung don ani chapter a hian exercise a hian 9.3 9.4 9.5 ti so vela chuan binomial te a polynomial sang multiply dan kha kan zir chho dona tuna hi chuan he chapter a bi ki chuan monomial chau puntir kha kan zir don ni monomial chu amal puntir kha ani a khami chau kha kan soi don ani a hei hi kan ena multiplying monomial by monomial monomials puntir anin puntir dan kan en don ani hei heta hian kan ena 4 le x in puntir chu x clear pali tina khani mai 4x khani tani 4 le 3x in multiply chuan 3x clear pali khani le ta 3x clear pali chuti chuan 12 ani tani au som dan bok chuan 3 le 4 kan puntira chuan som bani ania chuan x kha puntir tho kha le ta 12x ti kha ani tani chuan hei heta hin kan han enanga 5x le 4x square kha kan puntir ve thung don ta kan multiply don ta ni heta hian a variant te o a number a bi ka kha kan la sanga chuan a constant le a variant kha kan la sang ve thung don ni chuan entir nan 5 le 4 hi a number ve kan la sanga kan puntira chuan a factor hi kan puntir le bok ta ni 5 le 4 chu 20 ani heta hian a power hi 1 angani x ringot ani chuan 1 chau angani ta a chuan x square ani le ta power a hian puntir multiply ani chuan kan bel top don ani 2 le 1 3 chuan 5 le 4 puntir chu 20 ani ta 20 le x ani a power a chuan 2 1 kha 3 kha ani ve thung don ta ti na ni chuan heti hian kha kan han soi thuak a heta hian kan hmule ta ni page number 143 abu hi la chuak zel ula abu in la chuak zelanga in in ti don huna khan chuan heta hian hei po hi puntir tho ne puntir pa khan thil formula thil zon dan kha min ron thil boka min ron thriat tir boka chu heta hian kan han enanga complete the table for area of a rectangle with given length and breadth a seizong le a zau zong a pe a rectangle area kan zong don ni rectangle area chu length into breadth ani a seizong le a zau zong kha kan puntiranga chuan a area kha lo chok mai don ta heta po a length chu pakhata chuan 3x ania a breadth a zau zong chu 5y ni ta ni chuan kha area mutur chuan kan puntir ta a 3x multiply by 5y ani ta a chuan 3 le x 5 multiply chu 15 ani a x le y hi chu in multiply chuan a kop dona chu zong chu ni mai ta ni chuan an hoi hen kan en le ta nga 9y le 4y square hi an ni le ta ni he kan puntir vele don ta ni 9 le 4 multiply chuak chu 9 4 jar chu 36 ani ta 36 kan ziak thei pota
chuan a factor sa hi y power nei lo y le y square an ni a power pahnih nei ta chuti ni chuan an power chu anei alang lo a hin uan anga ngai ani a chuti ni chuan power chu pathum ani ta heta hian y power kha 3 kha ni vele thung don ani heta hian 4ab le 5bc ai chuan a number ve kan multiply a 23 ani a hian multiply kop pui nei lo a ni phota b hi pakhat ve oma wangin b square kan danga c chu lo wa chu wang chuan pakhat chau oma c ni answer chu 23a b square c ani don ani chuan an hnung bera hian 2l square m le 3lm square kha ni vele thung ta chuan an 2 le 3 multiply chu 6 an ni a chuan power hi le lama hian l square ania ta hian lo wa chu wang chuan l hi power pathum an nei ti na ni a m hian power pathum an nei boka mo 6 ania l power pathum le m hian power pathum ve an nei ti na ni chuan an hoi hian find the volume of each rectangular box with given length breadth and height a volume rectangular box kha a volume a don hlok zong kan zon ve thung don chuan a sei zong te box ani to wangin sei zong ane nga zau zong ane nga san zong kha nei don bok ta ni khang ho zong puntir kha a volume chu ani mai ta ni heta hena langa volume chu length into breadth into height kha ni ta ni chuan khang ho puntir kha ani mai ta hi page number 143 mi kha ne heta tang po hian lo in zir thei ani chuan tuna chuan exercise 9.2 kha kan enanga heng howi ka chona ho hi karon soi fi adona chuan atopa hian self practice karon da dona hi nangma ane in lo cho ve tur ani don ani question number 1 ah hian 4 le find the product of the following pairs of monomials heng monomials te hi puntir ro ti khan mai ta 4 le 7p hi kan puntir do ani 4 le 7p 4 le 7 multiply to 28 ania p hi pakhat chau wangin p 28p khan vele mai ta ni minus 4p le 7p kan puntir don ta a number kan da ko pa a factors lab le lam an da ko buk ta ni chuan minus 4 le 7 kan puntir chuan minus 28 a chuaka p hi pahni an nia p square minus 28p square hi answer ani ta ni hela hian alo q alo tel le a ama miang deuh chi khan ta q hian puntir tur dang ani velo wang q pakhat chau oma wangin q hi pakhat chau kha omta minus 28p square q kha answer khan vele thungani question number 4 ah hian 4p cube le minus p kha kan puntir ta chuan 4 le minus 3 kha kan puntir anga p cube le p kan puntir bok ta chuan an 4 le minus 3 chu minus puntir shrim ani chuan minus sign om chuan khei pakhata plus sign oma pakhata minus sign om chuan minus da tur ani minus 12 chuaka p pathum le pakhat ania p4 mo p kha power pali kha nei pe thung don ani ra chun 4p le 0 kha kan multiply a 0 hi chuan engpo multiply la 0 kha achuak shrim ani sang khate mo a sing khat sanga jani somthum pasari po multiply la 0 kha achuak shrim don ani chuan question number 4 kan in lenga question number 4 chuan nichi na kan soi to kha obtain the volume of rectangular box with the following length breadth and height respectively rectangular bomb pakhat kha bomb kha a volume kan zong don hlomani length le breadth le height a pe a length a sei zong a breadth a zau zong a height a san zong kha pe a chuan a volume zong chok tur chuan length into breadth into height ani a chu lbh mo l into b into h ta ni chu kan puntir mai don ta ni hetenga kan muang hian 5a te 3a
square te 7a a power pali nei ta khang kha a number ho zong hi kan puntir sanga chuan a factor so zong kha kan puntir sang le ta ni number ho zong puntir kha za panga chuaka a factors puntira hian he chu factors ai chun anzat bel khom kha ani mai don ta ni chu anzat kha kan bel khoma a pakha ta oma tain pahni oma tain pali avain pasari mo katiang kha ani mai ni hi anwai mi po hi anwai mi ho po hi katiang zel kha ani maya hei volume ka length into breadth into height ania khatia puntir zel ka ni hi in copy a hranin athala ki hranin ka ron da don lowa hi mani notebook lo copy turani hemi en pa hian a soifiana ka en a soifiana en pa hian in copy don ani chuan question number 5 obtain the product of puntir turani hay po hi aphan mi nen ang de urang tho ei x y te y z te z x te kan puntiranga x y le y z le z x kan puntira x ingzat nge om x1 true om x square kan da y pani om y square z pani oma z square ka khani ta ni chon hei heta po ani thota minus sign pu omani wangin minus kan da don ani chuan a pakhat oma pahni pathum paruk om ta ti na ni chu khatiang khan anwai mi zel te po hian ni a chu thilhar sa dilowa hei hi hriathiam zung mai thei tur hriathiam zung mai thei tur ani chuan hei hi self practice in lo chaw tur ani don ani 4x le 5y le 7z thi in lo punti ranga chuan 2a square le 5ab le 3bc in punti ranga 3 question number 3 chuan 7x te 2x square y square te 6x te hi in puntir bok don ani hei hi manin in lo punti ranga submit angai don lo ani chuan hei video ka ron da thina he video hi assignment hi ka pelu tuklo chewa hi textbook in phoranga notebook in phorbokanga chumi pa chuan video hi in enanga in ngai thlanga hriat thiam in tum don ani chumi chu in hriat thiam lo chuan in tinon le thinanga classroom a chuan voi khat kan soya in hriat thiam puat chuan soinon a om lowa video hi chuan in hriat thiam lo chuan ka soi hi nichina ka soi po kha in en le tanga in ngai thanona in en non the ni chuwang chuan video hi ngun dewalo en tur ni a chuan ka chaw sa ho kha a solve ho kha a hran pa in a thalak karon da don lowa tikhan chaw pain in lo copy mai don ani video en pain in copy anga chumi pa chuan lo hriat thiam kha in tum don ani chuan kar le lama chuan exercise 9.3 multiplying monomials by a polynomials ti te kan ti chawanga 9.4 te 9.5 te kan ti chaw don ani chuwang chuan abul tran tir he eng exercise tir lampang hi olte te in kan ti chaw dona ani lo chuan tuna video hin en that lo chuan 9.5 vel kan ti chuan in bo viau don ani chuwang chuan tuna mi po hi in han ena in thiam lo ani chuan kar ma sa karon da to kha a linkin la nei thowanga khata kha in lo en non lenga chuan hriat thiam in tum don ani metsi chaw non anga ya in chaw lo chuan in hriat thiam thei lawang chaw tam apoi mo em ani